Kristiana vanram kawng zawng khan let leh nachang hi chu hrui la a ti a. Maw? Milian beidawng inah pawh a lut a, kal ngai dik lo tawp mai te let leh nachang a hria. Lungngaihna chur duh bah deuh an tla a, thi lo ruai an chhuak leh a. Khatiang khanin Kristiana vanram kawng zawih kan zir a kan ro kan lai middle velah khan a zirtir hi lo tha khawp mai a. Kawng lakah khan mi pahnih kha hmu a, pakhat chu khawvel thil a fing a mi nia ni. Chuan pakhat chu eng thawl kan ti dawn nge hming kha ka theihnghilh tawh a, mahse aw ngaihsam a an tawngkam kha tunlai khawvel mihring tawngkam tur tak la awm ka hmu lo ve tia mitin mahni thu thu awm tur an mu leh an mu leh a tih vel te kha an sawi a ni. Ka ti vel khan ania I thil hi a tak a lo thlen loh chuan a har a ni. Mahse, a lo thlen tawh chuan thang awk angin a ti. Chuan entir nan nula thianghlim sawm kha kan sawi leh lawk teh ang. Kan kal dan tur chungchang sawi hmain nula thianghlim sawm an awm a, pangan a ni. Pathian tu pawhin mak ve reng reng a. Pa hlir thianghlim sawm te chu tih se khan nula thianghlim an ti deuh kher a. Hmeichhia hi a hmanna hi thuthlung hian a tehkhin deuh an sam te ilo sei a, thuthlung hi rei a ni. A rei a chu chu hmeichhe sawi nan hmeichhe sam sei hi hei Pu Sanglura hi ka zawt tawh thin a, chu chu dik riauin ka hria a. Ani hi ka Pathian thu hriat thiam loh zawng zawng ka zawhna thin hi ni ve a. Nangpui reuh hi Krista chu tisa lo kal tih tan lo chu Pathian laka mi an ni lo tih hi nang hi i ni reuh lo maw hete ka tia. Ni e. Krista hi tisain a lo kal tih tan lo chu Pathian laka mi hi an la ni dawn lo. Thil reng reng kan sawi hi future a ni vek. Bible hi Genesis atanga thupuan thleng hian en ula i lo thleng tur vek a ni. Keini chuan present tense, past tense, future ka ti thin a Pathian thu hi. Puia Tochhawng pawh hian rawn au ve tawh teh ah hi tia i ngaih i rilru awm ang ang chu rawn au ve teh hi mi tia kan inbiak a inbia Puia Tochhawng pawh hian ngawi teh thu thil ti thei lo hi ka la sawi thei lo ka tia. Chuvang chuanin thil tih theihna ina min thuam phawt loh chuanin engtin nge ral kan va bei a kan leh kan tih thei ang maw? Chakna kha ngai tlat a ni. Sawi te chu kan sawi thei lo. Chuvang chuan nula thianghlim panga kha I an a panga an fing a, tichuan mo kha an hmuak vek a, mahse zan laiah khan lo kal ta a, a tui zo leh zo lo kha awm a ni, panga kha chuanin tui khan lo la kawl ran mai a, panga kha chuan kawl ta lo a, mo kha mo leitu kha lo thleng tawh si a, khatah khan eh An ni a tui nei kha chu mo hmuak turin an kal ta a, min an han dil a, a spare kha nen nge ni, liter hnih tal min lo sem ve te an ti ni maithei, a tui kha an dil a, nangni leh keini tan a dai lo ti hmak mai ni. Tah chuan i a piah lam khan an en leh chuan kha mite a a panga kha An va kal vang vang a, crusade ah te, camping na te an va lut leh aniang. An va piang thar tha leh ni ngei tur a ni. Taksa chetna nen bei chhoin kawngka kha an va thleng ve leh ni awm e, hunin thiam a chan hnan tlat tawh. Chu chuta kan sawi duh laia chu he kan ram sawi second coming kan tih te, Zoram thar kan tih te, Khatiang zawng zawnga hun lo thleng turah hian kei chuan khawvel hi a tawp dawn lo, a kal ngaiin a kal reng dawn tih kha nula thianghlim ah khan a hriat tlat a ni. Lal Mo Lal Isua lo kal a, Mo neitu lo kal pawh khan a tui kha lei tur a lo awm tlat a ni. Camping crusade khan la huai hawt a niang maw? Chuvang chuanin khawvel hi kal ngaiin kal dawn tih kha chuti laiah chuan tih danglam a awm a te kha kan dang tlat dawn a ni, na thei tawh lo, thihna pawhin a ngam thei tawh lo kha kan awm dawn a nih chu. Chuti chuan step dang pakhat leh kan rawn leh lawk ang a, hei chaw hi kan. Dar nga ai tlai lo ah ei tum ila i inril te hi cham leh thingpui te kan ti leh dawn em ka hre lo a. Dar nga velah ei la tawk ang em a tlai ang em a thim tawh li leh chan ve tih ang aw chaw ei hi umm ka duh tan li leh chan ve ah peih turin kan ti dawn nia. Chuan Vanram chungchang kan sawi leh lawk teh ang thuthlung em em pawh ni lo. E thil hi a ropuina leh a mawina te hre tur chuan compare, comparison hi awm ngai a ni. E Vanram pawh hi a cheng ve lo te nena khan inawm pawlh hianin a vanram chenga te ho nawmna hi a fiah dawn chauhin ka hria. Hausak nawm em em na chu rethei te ho awm vang a nia. Lehkha thiam nawmna pawh thiam lo te an awm vang a ni. Chutiangin i mi hrisel nih nawmna pawh damdawiinah hrisel lo tam tak an awm hian hrisel nawm zia kan hria. Vanram pawh hi A cheng ve lo te nen khan inchen pawlh hian a ropui zia leh hlutna hi a lan ka ring tlat a ni. Chumi awmzia chu Mihosapa leh Lazara kha chanchinah khan Lazara awmna ti hrehawmtu em em chu a ka tih tinuamtu em em chu Mihosapa kha a ni tlat a ni. Vanram ti rawn rawn ti nuamtu chu mi hausa-pa dinhmun kha a ni tlat a ni. Chutiangin mi hausa-pa awmna hrehawmna ti langtu chu Lazara awmna a pa Abraham chhung ang chhung nawmna khan chuvang chuan Kha mei dil kan han tih te kha Gehenna te kan tia, lei lawt te pawh a tia, mei mit thei lo te pawh a tia. Mi hausa pa kha mei hian a kang lo reng reng hi ka ti ve tlat a ni. A awmzia chu ka pa Abraham ka awmna hi a sa em mai ang khawngaiah nge i Lazara kha lo kal sela tuifa ka ka leiah hian mi han thlawr teh se a ti a ni. Sa lutuk ang khan a awmna hreawm chu a sawi a ni. Mahse, i a rem lo va, an karah i leithli kak thuk tak a awm a, a kal thei lo. A la tawng leh ṭal a mi hausa pa kha. Chuti nih chuan leiah unau pianpui panga kha la nei a. Ka awmna an awm ve lohna turin Lazara maw vana van ti ko maw tuna zu tir teh a tih khan aw le a rawngbawltu tam tak an awm a chung ho te thu an awih loh chuan vana van tir ko pawh an kal sel angin an awih chuang lo vang a ti a ni. Chumi awmzia chu mi hausa pa kha meidil a tla ni se rilru kha fim lo tawp ang, thlarau bo kha vei awt awt lo vang. Chu chumi awmzia chu Pathian khawngaihna chang lo te awmna hi harh fim reng hian hrehawm takin awm dawn tih hi a lang reng a ni. Maw? Keini pawh hi hawihhawm var tui hain lei la chuan khawiah thlarau bo hi kan vei hman lo tawp ang. A sa sa tih bak tlanchhiat bak kan hna lo ang. Chuvang chuan mi hausa pa kha I tehkhin thu a nia khang kha. Chutichuan i a tehkhin thu a thil a ropui lam a hi kan buaipui thin a. Kana khua inneihna tuiuaina chantira te pawh kha a miracle lai kha kan buaipui a entir tehkhin thu engine a sawi tum lam kha kan hawi thin lo va. Chu chu a ni ta. Vanram pawh hi Kana khua, Kanaan khuan luh pawh khan that chimit vek suh u, nin a then chu in puan sutu a te, nau awmtu a te in la duh ang ti a ni. Chuvang chuan Zoram ah hian Pathian mite a thlan a te an awm hunah thlan loh ten hian kan ropui hna hi rawn ti lang zawk dawn. Chulai te chu i a nuam awm lak lak tawh i i entir nan in building mawi lutuk mai bulah Assam type in awm teh khatiang ho bulah khan Assam type a mi ina helai in kha a ti ropui a ni kha kha vanram awmzia tur a ni. Mahni kan naupan laia kan tih dan chuan aw thisen hlu thisen hlu tiin bang lovin kan zai ang a ti. Mi thianghlim hlir awm khawm ah kha chuan compare tu awm lo chuan ih a nuam lo ang maw. Chuvah chuan Lazara leh Mihosapa ah khan a lang reng a, chuan nula thianghlim ah pawh khan khawvel hi a awm ngaiin a la awm dawn. A la kal reng dawn, mahse chi thlah hmasa ber tur nuai khat leh singli leh sangli kha thuthlung fate mit naute a pek a thlana te khan maicham an han din ang a. Thil nung pali, upa 24 leh Isua, Lal Isua zirtir 14 lo din hunah maicham an ding a. Nuai khat leh singli leh sangli hi Zoram mipui hian an daih dawn lo. Chinah pawh tlem kan tlem dawn tih kha. Chuvang chuan khami puitlin tur khan ram tin ata hnam tin hi an lo kal dawn a ni. Chu chuan chi thlah hmasa ber tur te a ni. Kum sang Lalram an rawh. A piah lam hi chu Bible ah pawh kan hmu lo. Khalai Min rawn a tih danglam a kan mahum Eden huan bawhchhiat hma nun min rawn pek let leh tur kan chanvo bak hi kei chuan ka sawi thiam tawh lo a maw? Chulai teh chu vawikhat i clinic hmunah ka sawi a, pap vengva fai ve deuh mai hian mi hausa pa leh Lazara chungchang kha kan sawi khan a awm a, min koh hun nghah hun awl tih kha nan khan aw tiang zawng chuan Ka lo ngaihtuah ngai reng reng lo a ti a ni. I Pathian chuan fir ve deuh hi a lo ngai. Vawinia mite ka sawi tawh khan li thuk a tuikep lung zawng mi an nia, mi tlem te a ni. Lo a ro phum ru phei chu mi pakhatin a la ti zo, a la ti zui a ni. Chu lo chu a nei zawng zawng a hralh a, Pathiate hnenah a pe a, a nei zawng zawng a hralh a, Pathiate chu lo chu lei ta ti. Neih zawng zawng te pawh hi awmzia hriat a ngai. Kan rin dan hlui kan kalsan a, kan neih zawng zawng, kan Pathian biak dan hlui kan hralh a, biak dan tharin kan bia chu chu neih zawng zawng hralh a ni mai. I neih zawng zawng hralh practical ah chuanin kan che fuh lo tlangpui a ni Mizoramah pawh in leh lo hralh a maw? Sorkar hna te banga tih te pawh kha a hun lo ah bang lamah an lawn liam te pawh a ni mahna, ruk hmang suam hmang nih te pawh an hlawh ang tih hlauhawm. Kan tawng na lutuk lo turah ngai ila sawifiah nan chung te chu kan khap tel a ni a. Tichuan motor hi hei kan naute pahnih hian ka rawn zui ang che an ti kan full chu ni mai. Driver hi motor khalh hi Ka thiam lutuk a mahse ka mit te ka kawng te hi chak tawh lo vangin kawng te han kual neuh neuh ah te hian i sawi ang khan mi hrisel lo chu chaw khan a ei kham a eng emaw ni hi ri rep rep reng a khatiang chi deuh kha kan ni ve a sawi kham ah hian kheh reuh reuh hi kan ngah a chuvang chuanin driver hi ka la tawp mai dawn a rental driver ka la ang a. Tah khan he hei vawiin hian motor nei lo kal te pawhin awmin ka hria kha kha chu in in duhthlanna a inghat sela. Hei ka pi hi kal ve duh a, kan motor ah khan leng dawn ta lo a, erawh chu i lo in i kal ve duh an awm chuan i hriat tel chi nih chu kan ti ni. Tichuanin hei kan lo inrawn a, hun tam kan nei zawk theihna turin zingah Dar ruk leh dar sarih inkarah chhuak ta ila, kawng lakah chaw a nei mai anga, tichuanin tlaiah lehlam turin kal ta ila, ani pawh hi hetah ka hawn thla leng a, ih in lampangah ih hawn a hun ta e tih hun hun ama thu ni tawh mai. Chulaiah chuan ih thusawi a ngai a tih pawn ama thu ni zel tawh se langin Ka mawhphurhna ka han lenpui ve phawt kha khilai han hruai kha a ngai a, ih ka tawng mawh tak mai hi nia kha a duh lo chung a hmun te kha ka puan sak a, chhan chu tun hi last minute a ni tlat tawh a, sawi hun a ni tlat tawh a, kan kalna tura hi. Ih chuvang chuanin hmun tha chu lehlan thei a nia, marawh chu zing chawi kham dar hian hnu lama kan kal kha chuan hun tha hun tam kan nei lo maithei a, khilaiah I eng ang mi nge min lo welcome dawn? Kan i phur anga lo phur ve, thil lo hre chak deuh te, zawhna lo zawt a min han ti vel tu te khan lo awm mai thei a, ani pawn a chhan kha thui tak sawi ve ngai ni mai thei a. Chu chu heng te pawh hi kan lo charge full ken a ngai tih chuan kan keng mai anga, chuvang chuan Zai ngaih pawn kan zai mai anga, thusawi ngaih leh an sawi mai anga ka tih kha kan nia. Chuan nakinah chawikham a a nih loh pawn LS a number hi nei vek ta ro. Group a awm lo in awm em tah hian. Chu chu group ah khan duh leh. Aw tikhan a ni ta ka sawi leh dar li leh chanve ah hianin i chaw lam saw ka va ngaih ve nanga khua thim hma reuh a dar ngai chuan thim ti ti deuh mai a chuvang tumah sawi tur in awm tawh lo in kan englo hlawm bawk a hun lo lo Dam chhung khawsak buaina Hringnun a hman lel thin a. Khawvel thil sum leh pai duamna te hian in nen ngaihtuah a thinlung a luakhat thin si a. Dam chung pasal buaina Hringnun hman ber thin a, Khawvel thil sum leh pai Duhna te hian in let Ngaihtuahna thinlung a luakhat thin si a. Lalpa ka hnenawm reng la, Thlamuana chawlhna beiseiin. Nun hlim na tur i hnenah chho a awm tih hriain i lam ka lo hawi e. Lawmzia kan hmu leh kan hria te hian hun a hnai tawh em e. Sual bik char a hun tawh sia. A hnen thleng turin inbuatsaih zawk ang.